Thingnun cho thlir tu le ngai thatu te atharin chibei levek ule isun en voin sir lai kan zir hau tor tan chuan ti hianin bulan tranila in chung ko in damem I pasalin zu inem te kan te tiang tuin jing chu tin itu le fa te inupui fanau I pasal fanau te poniang a kan chung ko su thil thalo tak mai hian min noya ma se lalpan min ompui a thale mayang chung tiang anga lalpan min ompui dona engkim a thale fek mayang ti theinu le pa engzan nge om chu le chu tiang mi chu kan nianga em a chu wangzon tun tuma hianin ka tha e kadame ti theizel nu le pa chu mi thupui mang chuan zirlai poimo em mai kan zir don ani hei mi zo tong kama hian kan tong tual leng tlang puya chuan idamem I thaem te kan in ti thina mel hre te kan in to hian tlema thawak lo deuh te pon ka thae pathian zara a hei ka dam that lai takani kan ti thei deuh tlang pui zel ani ma se kan ril ru anat le kan that vak lo lai po hianin o ka thae ka thalu te ke kan ti thei zel mai amaro chu he kan bible kan mu sunam nu kha ka thae kadame ti tongkam ahman na kan mu chu kan zer dona ma se chu tongkam man heti a tong tol lenga kadame ka thae ti satli ani lovin pathian arin zia atarlan na le kha arin zia kha a tongkam mangkhan a thunun tlatani ti kan zugzir chok thei don ani chu wang chuan tongkam satli mai ni lo rin na au cho puina tam he kadame ka thae ti tongkam kha alo mangtlat mai ni chu kan endon lalte panina bungli chang somni parka hian ama huak turin vatlan la anena idamem I pasala damem no pangkha damem lovati to khai atia tin ani chuan alo changa dame alo tia ti kan muni hela hian sunam nu kha afapamal nei chun kana boral sana te chuan afapa chu kuanga pola da man lo lalpa mi ne na khan kakal done atiani apasal khan in tinge voina kher tia alo soipo khan apasal khan adang zawlo reng akal ta tho ni chu ti chuan elesa chuan in chunu chu lo mu chuan ge za hne na khan in lowa mok to khai I pasal adamem no pang adamem tin lowa zor ro tin lowa chon ro atini khamo chutia ge za chuan in sunam nu hne na chuan idamem I pasal adamem ti khan alowa zot tange ya ta chuan chu sunam nu chuan ka tha e kadame tin alo chang ta thlap mai ni he tongkam takhi tong satli ani talo ni chu kan zir chwa tur poimo deuh mai chu lalpa mi kal tlangin adam don ti rin tak alan chho tirna lo ni dei afapa kha thi ngamina na ni lo a thi ni chu te chuan a thi ve ne chuan kuang chunga la da mai lo chuan lalpa mi elesa moturin a chuak ta te chuan elesa khanin geza kha vamok turin ati khan idamem I pasal adamem tin lo washil ro ti khan avazo tange ya ti chuan chunu chuan in o kadame ka tha e tiaron au chho pui taka tong tual leng nilavin tong satlia po nilavin pathian arin zia a au chho puina afapa kha pathian atidam theiti arin na au chho puina alo ni tlat mai ni ti chuan engtin nge elisa khan lo ti le lalte panina bungli chang somni pasare hian tin tlanga pathian mi hnen a han thlen chuan ake a han vuan tatlata tin ama chu ronnam kian tumin gehzia chuan avapana nima sela pathian mi chuan engma te su aril ru amang angani hi lalpan kalaka ala thupria milashil ri love atia atiani chu nu rin nanga em nu chuan lalpa mi bula chuan aran kal tangeya ti chuan elesa ke chu avuan tatlat maya ta chuanin gehzia khanin ronnam kiana tumta ni chu ti reng su amang angani hi lalpan a chonga hian enge ti tura minti ala thupria milashil love tin lo hak photani chumo chu pathian to lo thlena tur tan khan arin ziaron tar langa ti chun lalpan na poron thok ngei don ti alo langani thilpoi mo deuh kan zir chhuat turom chu kan chunga har satna mo kan du lo per thil kan chunga alo thlen chang poin kadame ka thae ti rin na tong kam chuak chumi rin na zuk au chho pui thei rin na kan nei poimo zia kan zir chuangai don tlat mai ni la hian kha sunam nu kha tunge mi re thei ni lo
mi ho sa em ani ti kan ria ma se sumin a lei thei mialo arilara afa nge tur kha anei thei thlat lo ni chu poimo deuh mai chu sumin a lei thei lo chu eng thil nge niang khoveli na apek thei lo thlamuan na hlimna te ni nge yang te ro chu sumin a lei thei lo ni ma se chunglam pang ring tat te chuan in chu kan nei thei do na chu atok em ani kan nu na tan hian sumin a lei thei lo thlamuan na nei turin tugen hian kan in som telani tin he sunam nu hi nuin pe em ani ti kan ria thil phal em ani bokani pathian rongbol tu elisa tan khan thil tha ati sakna sa em ti kan ria tin chu mai ni nang kha elisa tan khan a in chunga khan pindana siam saka ta chuan khumte da saka do kan te engkim mai khon war te po da sak veka pathian mi ti kha ngai sak em ti he sunam nu a hian kan mutlat mai ni chu zir chho tur poimo deuh mai chu pathian mi man rongbol tu te hi lo ngai saki nu na ni nu na kher po ni lo mitin reng mai na kan lo ti tur chu ni nge yang chu nu tam sok te pon an thok mek nin ka sia nu te hi rongbol nan tui em a pathian mi te rongbol na tur tan hian kong ten lo ruam han sakna sa chu wang chon nu in tangkai em he sunam nu poi chu che chu lo nia pathian mi elesa kha atuam hloma ri chu mo engkim mai ati sakani ti chuan chu nu sunam nu chuan fa ot em ti kan ria ma se fa nei thei don lo ti a in tha chianga ma kha en te kong mai na nei thei don lo ti en sia ta chuan a beidong ve em a ama ro chu pathian in fa pa pele ni fa pa petlat chu wangin a fa pa chu atan hian a hlu don lu tuk te kha lo lang hal fa pa petlat mai ni beidon to pa kham ti chuan arin na fiana tur thina a fa pa chunga lo thleng ta ni chu fa pa chu lova khan an shoya ti chona pa bula chon alu na thu ka ron sela ni chu a fa pa chon kalu na lu tuk aron te ti chon an mangang em a chu aluna chu thi pui tang nge a anu mal chunga nge khanin chu no pang chu athita ni ta chuan anu chu be se na zong ti bo khan om ve tho ta tak chuan sunam nu chuan engtin nge ti tak le a trap ta fak vak lo a pasala haw shapem halo reng pathian adem lo reng chu kan chunga hian kan du lo per thil a thleng thin ta tak chuan kan rin nei fi in a om ve thina kan thian nu pakhat phei chu anu tra nei chunin a boral sana chu ta soidan chuan engwain nge kan nu tra nei chun kha pathian in anu na lak pathian ka be pe to lo ka tong trai to don lo biak ina ka kal to don lo ti in voin thleng mai hianin beidong takina omani heng har sana lo thleng thi ni kan pathian tia setana chona mo pu meka heng har sana zong song phena thok tu chu setana ni a ma se kan pathian hriat puina in a thleng thung ani setana ti fek ani heng sul ra ngongi ra phla lu to ani chu wang chuan kha sunam nu khan a har sana lo thlen na khan tu ma mo pu lo reng pathian po dem lo chu tiang ang chi ring tu chu kan ne ngai ta tak chuanin sunam nu chuan engtin nge ti tak le lalte panhina bungli chang somni pakata hian tin a chawa ti pathian mi khuma chuan a han muta kong a khar khuma chuak ta ati chu a fa pa kha thita a mangang taka omlai khanin a boi phili phar faklo midanga mo pulo pathian mi elisa ruma khanin a han chhota fa pa kha chu pathian mi khuma chuan amuta chu be sena nei san zia chu pathian mi khum elisa khuma khanin an mut phota ti chon kong a khar khuma elisa muturin chuak ta dei thana phum thot ka tum lo reng chu har sana kan to hianin beidong takin kan du lo ber thil te kan ti hal pop zel ma se chu tiang chu kan ti ve dan tur ani lo he sunam nu tang hin kan zir chuak thei don tlit mai ni ti chuan a fa paruang chu elisa room asiam khuma chon han mutte te a kong a khar ta pathian mi muturin akal ta ni he sunam nu hi amang ang lo ni mi alo amang ang lutuk ma se amang anna mishing ne na khana thlen lawa pathian ne na thlen zok te kha lo lang tat mai avan poimo em keini po kan mangang thina kan du lo dan perin thil te lo thleng thina ma se thlen tur tika thlen evan poimo em pathian mi kan mirin zong takan omani phachon ta chon kan kal thin turani a chu tiang ba ka chon kan pathian ni arin tlak em ani mo ma se mi tam tak chu pathian ne na thlen mai lo hian kan phi boy fak thina kan lo mangang viu thina ma se sunam nuang hian pathian mi ne na ati khera
chu wa chon pathian mi man rong bol tu te chon om nge ti a hriat em em a chung tiang mi bula chon kan thlen thin tur ani a bak chu kan pathian a om a tok em ani mo kan pathian hena kan thlen anga pathian mi bula kan kal thin bok tur tina ne chu ti chuan sunam nu khan amang an lai takin engwai nge ka tha e kadame ati thei chan kha tak khani kan zel chwa tur chu helai tak mai hi apoi mo lai ber mai chu ti chuan kan en thla zel chuan chang somni pathuma hian a pasal pon risa moturin voina kher ngatinge ikal anti khan kha sunam nu khan rina nei tat arem mayang ti khan ala chang zel ani chu adam thlap engkim mai kha be seina nei chugin ring chungin akala ni lo atong chuak ta zel apoi mo lu tu tlat a pasalin zona pe khe dik chi maya no pang chu athi chiang to lu tu mo athi chiang to chu wa zon thathar po len dilwa chol ni po len dilwa ngatinge voina kher kale tum ati hi zona om tak ani achan chu afa pa kha thimiau to a ma se kha sunam nu khan amang an berline rin na nei tlat maya arem mayang lalpana ngai to mayang tin tongkam amang thei tlat selani chu mang an berlai tong trai chu kan ti viau thin don mang an na han tok chia te I tong trai ngai don kan mang an lo lai kan mui ngil em lai chon a pathian hi mamo lo riu ni te pon a in hriat ve thei mi tam tak tan ma se mishing amang an thlen tak hi chuan pathian ni aw ngai reng lo pon an awa biakin thleng ngai reng lo po biakin hian thleng rap prop thina ni chu ma se he sunam nu hian amang an lai chawin pathian a bel ani mai lo amang an berline pathian na to lo thleng tur kha ring hlel mi alovin pathian pan chu zok chu ni kan mang an lai hian kan tong trai a ring chung po ni lo kan mang an em awangi kan aw ve tarangut thina ma se he sunam nu chu amang an wang ani sake lo arin na aw cho puina tan kha ka mang ta zok dek me ni chu wan son ring chunga tong trai van poi mo em ring chunga pathian kan nei te van poi mo em ti chuan sunam nu chu entinge gezia khana lo hmok ta ne chu de chena kan cher ta kan khan a boina engma shelo gezia khan I tha em I pasal adamem no panga tha em alo ti ne chu ti chuan kha afapa ruang ka zal ani reng to ma se entinge lo chan kha o ka tha e kadame lo ti thei tlat mai ni afan poi mo em enge heti ati thei chan yang sunam nu hian ati thei chan lian ber mai chu afapa ena athinge mai boina har sana mang ang khop mai ma se afapa petu pathian a en zoga chumi tang chon afapa kha athi tir tat lo amak lo tuk henu hi afapa petu ka pathian ania asan su abeidong to pa fapa po hring theilo turin ain ngai vek to a ma se lalpan fapa petlat ti chon afapa kha alo thita sia ma se afapa petu kha a en tlat maya chu wang chon afapa petu khan ati dam le thei ni ti a ring het tlat mai ni chu bai sei tlat su sir lai sir tur kan van nei don em ke mani zona theu hian kan chung kwa te kan nu pui fanau pasal fanau kan tu le fa te mo kan nu le pa te ta chon bai sei na kan nei ngai chu wa chon tu gin hian nu le pa te u kan te tiang in fa te khan khovela dam reng chungin an thi san chu ni lo mi dam reng chungin tu na hian nang mani hlatan oma in ril ru na ngoi ngoya ma se sunam nuang hian lo bai don san su kan te tiang sunam nu kha beidong ve lo reng ka tha e kadame iti thei ngai ni chu ta tak chon lalpana ngai to le mayang lalpan engkim ma eching fel le mayang ka tha e kadame iti thei ngai asan su ifa I mangai em ka I mangai adik lutuk ma se pathian engkim siam tu hian nang mai ifa te a mangai lutuka angai to sak don che ti ring ma saturani chu wa chuan ifa pa ifanu kha imang an perlaya kha nang ma mang an na thlen tu ma ber kha niang kha ka I mangai lu tuklat ama wang po khani mang ang ma se engkim mai petu pathian chuanin imang an na shet pui ani mai lo kha ifanu ifapa kha pathian a pek che nia chu wang chon pathian petu chuanin a mangai lu tuka khoi lu tuka hotir simtir siam thati du don lu tukti shero iti tur song chu lalpa ne na thlen la lalpana ngai to mayang ka tha e kadame lo ti sel ro nang chuan lalpana ngai to mayang tin irin zia kha ichen zia ni mailo I tong kam chuak mang nge kan lan chho ti ro chu wa chuan ifanu ifapa petu pathiani ala om chung chuan ala dam chung chuan be sei tlat ro
ข้าสุนัมนูไม่เชี่ยปอขันอาฟปาเปตูก็อาละอมตะตาละนุ่งตะตาจู่บางส่วนอาเบสเซโบโลแรงกระดมเมก็ใช้แต่ไทยเซลทัดไม่นี่จุงเตียงอังนูเลปากันเนซุอาฟันไปโมเอ็มเอ็นเซลเตียงข้าสุนัมนูขันอาฟปาข้าเทียอารวงข้าคุมาอาละสัลทัดอาละภูมิโลแรงแต่ส่วนกงอาคาราชัวสันได้ปะเทียนมีบุรักลตะได้นี่ค่ะเบสเซนาวันในสร้างเอ็มตรูอาชันสุเองกิมาละตบเหล่านี่ตีเชียปะเทียนินเองก็มอนี่อาละติโดนอาละติไทยติริงลัดจู่ฟังส่วนนี้ขัดเตียเจ็ดลัดนี่โมจู่จิรตูตั้มตะกอมาเหล่าใบดอนสันทดสุกันเดียงเองทิลปอนี่รอเซอินุนาคันอินหัดทิลปอนี่ทายาอิจิรนัลลัมปังปอนี่ทายาช่วงก็ที่ละนปุยฟันเอาฟาเตจงจางตัวเลฟาเตเองกิมไม่อาเฮียนฮาร์เซนมังอันนาเหล่าเทงมาเซเหล่าใบดอนสันทดสุกันเดียงจุดที่นี่เราชวนนังมาสอบขันอินบารัลเฟกผาดอนนังมาเบริเบดอนตัวชวนเองตินเงมังอันนัทเลนตูค่ะอัจฉริยะเทียงจู่วางจนนังมาให้ไปหมดลุตุกลัดกระดมเมกระชายกันตีแต่เทวันจูเลมแต่เราตูกินเฮียนจุงเตียงอังจุกันเนียงไงตินไปหมดเดียวไม่จุสุนัมนูขันรินนาในทัดไม่ยจูรินนัจวนินอัจงกำกับอัทุนุนไทยทัดไม่นี่อาฟันไปหมดริงละอิรินเสียปออิจงกาขันชักชกชินโรอิรินนะอีเอาชกปุยนะอันนี้โดนอาลูเขียนหุ่นตัวเตสวงตัวละอาลูเขียนหุ่นนะอินลิมดานตัวเตปัทยานะตัวอาลูเขียนหุ่นนะลิมนั่นเลยล้มนั่นอาลูเขียนดานตัวเตก็สวงตัวชินโรจู่อีสวงตัวนี่ไม่เลวก็โลไม่ลลปาเองกิมไม่ทราเวกโดนมีนังปนันเบียกจะปนักอาทราเวกโดนอินช่วงกัวพวกกันเองกิมมาทราโดนลลปันนาทอกโดนตีนเบสเซก็ตินล้มตะกินล้มโรปัทยานะตัวอาลูเขียนเงี้ยโดนจู่บางส่วนเองดินมุนะโปดิ้งโรก็ชากัดเมติจงก็มีกันมันตามวันง่ายจู่ริงตูกันเนี่ยเสียกันเรียนเสียตาลันน่าเราเนี่ยโดนทัดไหมก็ชะลาวิธีนี่จวนอิจฉาตักง่ายละฟังดำเรานั่นแต่กันโตกชีนะแต่รู้อีดำเรานักอินพัวเบ็ดตีละจวนอีดำไทยมีละฟังเองอังปนฮาร์สันโตโรเองอังปนนั่นนักเขียนขานตักโปโตโรกันเตียงมาเสกัดเมเราติเวทละโรกัดเราชมติดละไอจนอีดำโดนชิมจู่ในการจงกำชัวที่ปะเทียนิมัลอาเราโสมินอาเราโสมเราเวทให้ลัดจู่บางส่วนกัดชะลาวิธีจนอีชะลาตุรังมาเสกัดชากัดเมอิติลัดจวนอีชะโดนอีดำชัวโดนอีมะหุ่นก็เองโดนตีนะจู่กันเสียชัวแต่ละไงข้าสุนัมนูโปขันกัดชากัดเมอาติลัดเซลเอาตัวไปเงี้ยเราเข่งขาอาชะตักอาเราเข่งตักปะเทียนมีเอลิซาขันอัฟปาก็ไก่ทว่าอาเรานุ่งเลตานี่ค่ะสู้เบสเซนรินนะอันไหนนะคะอัดหอนเราแรงอาเราเข่งตักกันนี่สู้รวมบุ้งเดียจังสมนิปลีนหิงาเฮียนเบสเซนนี่ฉันดามินกันอมนี่นิมาเสละมูไทยเร่งเบสเซนให้เบสเซนะอันนี้ละเวมีนอ่ะมูไทยเร่งสุเองก็ติงอะไรเบสเซชินกันมูเราสุกันเบสเซรอส่วนกันหักฟันชินนี่อันเราที่นี่อาฟันไปโมเอ็มเฮไบเบิลสร้างให้ตรู้เบสเซนนี่นั่นนี่ฉันดามินกันอมนี่อันเราติดลัดเบสเซนนี่ในตัวเราจวนอดิกไทยตัวเราแรงมาเซเบสเซนนี่จวนอีตรงกำโชกะเตอีเจเซียอีหอยเฮรนังมานุนดานชิมมาขันเราหลังโดนจู่บางส่วนตูเตมวางอ่ะอิมังอ่ะเบสเซนไปในตัวเรานี่จวนนังมาจบขันอินบอรัลเวกโดนมาเซเบสเซนนี่นั่นนี่ฉันดามินกันอมนี่อะดิมินอ่ะหมูไทยเร่งสวยงามตั้งไงแล้วเบสเซชินกันหมูเราว่าจุกันเบสเซรอจวนกันหักฟันชินอีเบสเซโดนนี่จู่อีทีรังอ่ะกัดเมกัดชายลัลปันนารอนทกโดนล้มตีนลิมตะกินหุ่นเรามังละติส่วนอีฟานูอีฟาปาเปตูปะเทียนกับเบลตัดละปะเทียนอดัมชูส่วนอินลัลปันนาทกโดนอามาคาริงละนังมาไออีชุงเตอีมังไงแต่นังมาไอมังไอตู้จอกปะเทียนโอมันนี่เตียเชียละจู่บางส่วนกัดเมกัดชายเราติเสหลังเจเตียงเห็นกันสวยไงอีปัสลินซัวอินเอ็มอีนุปุยนซัวอินเทรนเอ็มนูปาซุยอินเตปัสสัลซุยอินสันนูปุยซุยอินสันเต็นตัมมันนี่อินชุงกัวข้าอเกชโดนินอิเชียมปะเทียนมากัดชายที่เรามาเซกัดชายกัดเมเอ็งกิมอัลชโดนติดลัดรออีฟานูเตอีฟาปาเตอีตูเตอันสวลมะอันนุนปออัชเมกปอเนียงเอ็งกิมอัลชโดนตีนรินนั่นเองเราจงใจรอ
idam lo na te i re thei na te kong eng ki ma ta chuan ka tha tin lung oi na nen ring sungin ka tha kan ti don ni chu eng ki ma lo thleng don a tha tak don chu ringam tur kan ni tlat mai chu wang chuan ka tha kadame ti tong kam bible lo lang ta hi dot soi na mai ni lo tong tual leng mai ani tatlat lo mai a irin na iau chho pui na ni don irin tlat na chu I tong kamin iau chho pui don ti na chu tu na tang hian irin na tong kamatan lo mang thin ro unau du tak lalpan na ron thok don ani chu lalpa zara engkim a thadon tin lo ring tla tang se chu wang chon kan mang an na te kan har sana te mi zong ne na thlen loila tero kan pathian oma ma ne na kan thlen tur ni tin lalpa mi an omboka chung mi ne na chon kan thlen le tur ni aba chu tu ma ne na thlen kherangai lo kan pathian e rin tlak pera an ne na in bun ruak tur kan ni so chu wang chon tun huna hian ngai thla tu zong te mang ang tak po kan omang eng po ni ro se tong trai na kan manganga he tong trai na kan ei chung hian mangang zong te har sana nei zong te chu chuanin ti hian kan lo ti yang ka tha engkim a thadon tin tong trai na kan ei chung hian thinung takin kan lo in hlan fek don nia tong trai na kan mangange lalpa min mangai tu van do pui mi tundar kara sunam nu kaltanga I thu kan an zir chhota kha kei asoi tu ngei le ngai thatu zong tan atharin mal lo som la kei mani nuna tho hian a tha ti thei thin lung kha kan zawai mai hian min pero kan fa te kan chung ko te tuna ngai thatu mek nu le pa te pon omang an du danin an chung ko te pon om lawang chu nang pon isia eng tiklai pon chu kan mang an na chuan ring chung ei lam hoi zel thei turin khongai takin kan zawai mai hian min lo puila eng ki ma a tha eng ki ma pathian na tholo thleng don alo thlen don vai kalome ka thai te thai zel turin lalpa kan zawai mai hian chakna mi lo peng che khasunam nu ang rin na chak tak mai kha kan zawai mai hian min lo pela eng tiklai pon nang ma lung oi thei tur le nang ma bel tlat turi min tran puila ka thai kadame te thai zel turin kan zawai mai hian min lo puyang che minom pui don awangin lom thu soi chungin min chandam tu Iso Krista mingin kan dila che